Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Abrahama chanchin atangin kan zir hovin kan ngaithla leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Genesis bung 12 chang khat leh chang hnih thu hi lo ngaithla ila. Tin, Lalpan Abrama hnenah chuan, I khaw lam ata leh i laichin te ho zing ata leh i pa in ata chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh. Tichuan, chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang. Tin, nang malsawmna ni ang che. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Abrahama hi a hming hmasa chu Abrama a ni a, Hebrai tawnga Ab leh Ram kaihkawp a ni a. A awmzia chu Pa chu chawisan a ni tihna a ni. A hming thar hi Genesis bung 17 changa ah kan hmu a hetiang hian, Lalpan heti hian a ti a ni, I hming pawh Abrama a ni tawh lovang a, i hming hi Abrahama a ni tawh zawk ang. Chi hrang hrang tam tak thlahtu tura ka siam tak che hi tiin ziak a ni. A awmzia chu Lalpa sawi ang hian chi hrang hrang tam tak thlahtu a la nih dawn avangin thumal pahnih Ab leh Raham lak kawp atangin a hming Abrahama tih hi a lo kal a, a awmzia chu hnamte pa, chi tam takte pa tihna a ni. Nova fa pathum zinga mi Sema thlah kal zel kha niin a lang a, Tera fapa a ni. Ur khu an cheng a, hnam mawl, Nomadic tribe an tih ang kha an ni a, ranvula khawsa, khaw chhung lailum lai pawh chang lova khaw hmawr leh khaw pawna awm thin niin an lang a. An hmelma ten Ur khawpui chu an hneh hnuah Haranah an pem ta a, chutah chuan Pathian kohna a vawihnih nan a dawng leh ta a ni. Lalpan a koh hian mawl takin a kotu ring chungin a chhuak tawp a. Amah kaltlanga hnam tin thawvenna tur chu rinna in a vawng a, a chhungte zawng zawng hian an pa ber kohna hi an ṭawm vek a, an zui ta dial mai a ni. An fak awm khawp mai. Nupui hmelṭha tak Sarai a nei a, chumi avang chuan miin an that duh mai ang tih hlauvin a farnu angin a chhal a, Amah pawh chu a farnu ka ni ti turin a hrilh bawk a. A tirah chuan a rilruah dawihzepna a nei nasa hle niin a lang a. Faroan a farnu anga a sawi avangin a nupui atana Sarai chu a neihsak a. Abrahama hi Faroa hian chuvang chuan a duat phah em em a, ranrual pawh tam tak a pe nual a ni. A farnu ni lovin a nupui a ni tih an hriat hnuah chuan a pe let leh thuai a, Aigupta ram atangin a hnawh chhuah phah ta nghe nghe a ni. A tir atangin a unaupa Harana fapa Lota hi a rualin a hruai zel a, an ranrual lo pung zel a, An ran pu te inkara innghirhnghona lo awm avangin, an pafa inkarah nek nek a awm theih avangin inthen fel mai kha tha a. Abrahama hian inlaichinna chhia neih kha duh lo vangin Lota hi a kalna tur ram a duh zawk thlang turin a ti a. Jordan phai ram tha zawng zawng Sodom leh Gomorrah thleng in a thlang ta a, an inthen fel ta a ni. Tichuan. A zawng zawngin kan sawi lo vang a, tawi teh chauh kan sawi dawn avangin a nun atang hian zir tur a tam khawp mai a, Abrahama hi rinna pa a ni bawk a, tukin atan point tlem teh chauh kan zir ho dawn a ni. A pakhatnaah chuan a rinna hi entawn tlak tak a ni. Lalpan a koh khan a kotu kha a ring ngam a, a ke a pen tawp mai a, mahse a tei mai mai lo. Lalpan a lo awmpui tlat a, a chhan dang vak a awm lo, a kotu laka thu a awih vang a ni ber mai. Engmah zawhna zawt buai lovin a kal chhuak tawp mai a ni. Hei hi Pathian rinna leh a thu a innghah ngamna awmzia hrilhfiahna tha ber a ni awm e. A rinna chu a felna ruat a ni ta reng bawk a ni. Vawiinah hian. Abrahama rinna hi zir tham a van ni tehlul em? A dawt leh ah chuan risk lak a ngam tlat mai. Abrahama hian Lalpa kohna a chhan hian risk a tel a ni. A kohtu chu a ring ngam a, a kal hmiah mai a ni. Hemi tur hian huaisen a ngai hle ang tih a chiang a. Nuam taka Harana ranrual nena inbengbel ve tawh te khan an comfort zone chhuahsan ngamin entawn tlak takin Lalpa an ring ngam a. An in an chhuahsan tawp mai a ni, a ropui khawp mai. Tunlai khawvelah hian engkim budget awm sa a rawngbâwl hi chu a awlsam tawh khawp mai a, engkim hmuh theih kha a ni tawh a, a piah lama rinna a kal ngam hi kan vang sawt viau mai thei a ni. Hmuh theih ena kal hi rinna a tling lo va, rinna chuan hmuh theih loh rinna in a hmu a, Lalpa rinchhanin ke a pen thin a, chutah chuan Lalpan a rinawmzia a hmuhtir thin. Mahse, chumi avang chuan Lalpa ring ngamtute hi kalsanin an awm ngai tak tak lo. Davida pawhin a nun pumpui khaikhawmnaah khan min hrilh a ni. Abrahama hi Juda te chuan an chhuan tawlawlh a ni a, chhuan tlak a ni bawk a, kan tan entawn tur pawimawh tak a tling a ni. A pathumnaah chuan a chhungte nun mawlh hi a ropui em em bawk a ni. Pa berin kohna a dawng a, a chhungten an dawng tel ve hauh lo. Nangmahin kal mai rawh an ti lo va, rinawm takin an zui mai a ni. Pa ber chu zah takin a kohna dawn chu an tawngpui a, an zui mai a ni. Kan chhungkuah Lalpa rawngbawlna kawnga inhmang an awm em? Lalpan mawhphurhna chanvo a pek leh a rawngbâwl tura a ruat a koh an awm em? An rawngbawlna kan tawm tha em? Kan back up em? Nge ni a an rawngbawlna kan ti hming tliau zawk? Kan tawngtai sak ngai em? Kan tawiawm tha em? Miten kan chhungte rawngbawlna hi kan nun hmangin an teh fo va, keimahni avangin an hmuh tlin loh phah fo thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian rawngbawltu chhungkua zawng zawng chu kan tan ho a ngai a ni. Fimkhur taka. An kohna dawn te tawk thiam a pawimawh em em a ni. A palina chuan a chhelna leh dawh theihna mawlh hi a ropui a ni. A nuna chona leh harsatna tam tak karah a kotu tan a rinawm tlat a, rinawm loh aiin tuar leh hrehawm a thlang ngam a, chu a inpumpekna chu tuar chhelna tura a rahbi a lo ni a. Rinna a fak hlawh kal hmasa te zinga mi ni tur hian a man hian lo pe nasa em em mai a ni. A tana Lalpa hun ruat nghakin a chhel em em a, tunlai chhuan thar chhelna kan tlakchhamna khawvel, ka depress, depression ka nei kan tih zung zungna khawvelah hian Abrahama chhelna leh dawhtheihna hi kan tan zirlai pawimawh lutuk a ni tlat a ni. A pangana chuan. A sulhnu leh thil hnutchhiah te hi a ropui em em a ni. A legacy hi a ropui a ni. Abrahama hi chhungkaw ngaipawimawh mi a ni a, a chhungte a hmangaih thiam hle a ni. A bikin Isaka a hmangaihna hi a nasa em em a, Lalpa pawhin a thik phah hial a, a dil hial kha a ni a. Mahse, Lalpa a pe phal tlat a mak lutuk. Moria tlangah hlanin Hlan hlan tum khanin a tin uai uai tawh mai a. Khati khawpa chhungkua hmangaihtu khan Lalpa a lo la hmangaih ber tih fiahna kha Moria tlangah a pal tlang ta a ni. A ropui hle mai tirh u. Eng sul hnu nge kan hnutchhiah ve dawn? Kan chhungte an duh lo chungin zu kan inkhum thin em? Rilrua tawrhna kan siam sak ngai em? Ruihhlo avanga rilru hrehawmin kan siam thin em? Nuam kan tih hian kan chhungte hrehawmna a siam thin asin. Chuvang chuan vawiinah hian Abrahama'n sulhnu ropui tak a hnutchhiah ang hian Lalpa hmaah kan rinawmna kan la hlen chhuak em le? Kan la rinawm loh san fo dawn em? Zir tur a van tam em? Entawn tur Abrahama hian min hnutchhiah tha lutuk a ni. A dawt leh chuan pa pasarihna chuanin a thutiama ding nghet mi mipa dik tak a ni tih kan hmu a ni. Lalpa nen an inkara an thuthlung te, a thutiam te zawm tuma theihtawp chhuah mi a ni a. Rinawm tum tlata rinawm thlang tlat mi a nihna hi sawi hmaih chi a ni lovang. A thlahte tan entawn tur nun a hnutchhih a, Abrahama thlah nih ringawt pawh hi Judate chuan an inchhuan phah fo thin reng a ni. Kan thlahtu Abrahama ni, kan pa Abrahama ni an ti thin a. Kan tu leh fate ngaihsan leh chhuan tlak ni turin vawiinah hian keini pawh ringtu nun, rinna a nun hi i zir zel teh ang u. Inpekna pumhlum erawh a ngai dawn tih kan hriat a tha ang. A pariatnaah chuan a tlawmna leh mahni hmasial ngai lo a nihna hi entawn tlak a ni. Abrahama nunah hian a nun tlawm tak hian thu awihna a keng tel a, a unaupa fapa Lota pawh a duh lai ber ram a thlan tir a. Lalpa hnenah a fapa neih chhun a hlan phal a, sawisel kai lo turin a theih tawp a chhuah tih a lang a ni. Mahni hma a sial lo reng reng. Tunlai khawvel Engkim mai a dawn theih zawng zawng dawn tuma mi rethei an tih te chanpual a development lo kal te pawh a party ah leh eng eng emaw a mi pawimawh kan lo nih ve avanga inhnawh luh ve hram tum zelna ang rilru hi Abrahama te ang nunah hian a awm lo hrim hrim mai a ni. Chuvang chuan mahni hmasialna a khat khawvelah kan cheng mek a. Vawiinah hian ringtu nih kan tum chuan Abrahama Lalpa ring tlat mi nun hi kan entawn atan a van pawimawh em? A tawp berah chuan thlarau lama thanlen dan min hmuh tir tih hi a pawimawh hle in ka hre bawk a ni. Abrahama hian thlarau nun kawng kan zawhnaah hian kohna in bul kan tan tih leh kohna chu chhan tur a ni a, min kohtu kohna lam thlira pen chhuah phawt mai hi mihring lamina kan tih theih pawimawh hmasa a ni tih min zirtir a. Chumi piah lamah chuan Lalpan engkim hi a lo intum chawp zel a, hna lo thawk zel mai thin tih Abrahama nun atangin a rinna ke pen dan a kawng min kawh hmuh a ni. Chutianga Lalpa ringngamte bawk chuan thil mak miracle an tawng thin a, Lalpa rintlak zia an tem thin a, thlarauah pawh an huaiin an thang chak thin tih min zirtir a ni. Pathian thuin a sawi ang khan, Aw Lalpa that zia hi tem chhin veh teh reng u. Sakei bak nei an rilṭam lai pawhin tlak chham reng an nei lo tih a fakna siamtun a phuah ang khan Lalpa ringngamte bawk hian Lalpa that zia an tem thin a ni. Lalpa that zia tem phak loa rawngbâwl leh a hnung zui hi a hahthlak em em thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian rinna a pa nih tling tak Abrahama nun hi kan tan zirlai pawimawh a ni tlat a ni. Rawngbâwl reng chung hian rinna kawngah a chak loh thei a. Chuvangin heng kawngkua kan zir ho tak te atang hian Abrahama nun hi i zir nawn fo vang u. Kan tan a pawimawh a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Abrahama nun atangin character study kan lo nei leh ta. He thu hi vawiin kan nun kawng min hruaitu atanah leh Kan rinna kal zel tur atana a rahbi pawimawhah min hmansak a mal min sawmsak turin a ngaithlatute tana i khawngaih malsawmna kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.